Hello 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 vawiin hi January ni ruk 2025 a nia hei he video hian kan hmuh ang khianin a screen a lo lang ang khianin Jail Rosanga fuh chiang lo maw music video kha ka sawi lai mekin nuaih 20 2 million views a rawn tling ta a ni a van lawmpui awm em hei hi thla khatna chiah niin ka hria vawiin hi he music video an tih chhuah atanga thla khatna aw vawiin tlai lampang dar ruk vel hianin thla khat a pumhlum dawn chiahin ka hria an sawi dan chuan maw ka chiang chiah lo ka lo en chiah lo va amaherawhchu a ropui hrim hrim a ni. Two million views nei thei tura hun mamawh tlem ber record a break leh nghal a ni. Heti hian aw Mizo zingah kan ti a nih chu. Tunah khianin hei a chiang e chiang e two million views pui tak a ni pui tak. I he video ah hianin aw thil Tam tak sawi tur a awm lem lo a, amaherawh chu thil pawimawh deuh deuh kan sawi anga tin bakah he Fuhchiang tea hla Fuhchiang lo maw tih hi tun tumah hian kan riak nawn leng a, kan luh hmain Jail Rosanga hlutna hi tlem han sawi ve lawk ka duh a, hei Charity te a kalpui nasa kan hre vek awm e, a chanchin ngaihventute kan tam a, chungte chuanin kan hre vekin ka ring a, hei malsawmna a dawn hnem tluk zet hianin a luang chhuak hnem a ni. Ka sawi ve fo thin a, mi tana midangte tana malsawmna nih duhna thinlung hi Hausak avang ringawt te, neih nun avang ringawt te hian a neih theih miah lo a ni. Mi hausa uikawm tak tak, kut zum tak tak hi eng emaw zat an awm ang tih hi i ring ila. Chuvang chuan anni hi chu fak loh pawh tum ila fak loh hi har em em a ni. Aw, chulai chu kan khami kha chu do dah tha ta ila. Tunah hianin dik tak chuanin YouTuber te hian an hlawkpui em em a ni. Kan ti phawt teh ang. I hlawkpui tih khan khitah lam ni lovin hlawkpuitu kha an tam a ni. Hei hi chu kan hre vekin ka ring a. A chhan chu hei Mizoram budget a awm a, phai atangin Mizoram tana sum leh pai rawn kal thin a. Tin chu bakah chuan CSS kan tia Central hianin sponsor scheme a nei hrim hrim a, chu chu a ni ta. Tin project pangai pawh a rawn kal ta a. Mizoram tana i Central ina sum a rawn pek bakah hian sum la luhna hi kan nei mang lo a ni. Export thil engmah kan nei mumal lo va. Chuvang chuanin hei AdSense AdSense atanga YouTuber te hlawh rawn lut ah hian an lak luh hi a tha ka ti em em a ni. Aw Mizoram budget sawk hek miah lova a hran pah hlak a, khut atanga sum la lut thei YouTuber eng emaw zat an awm hi kei chu lawmawm ka ti a. Chu chu Mizoram economy pawh eng emaw chen ah aw hetah a volume chu lian lo mai thei amaherawhchu a nghawng ve tih hi ih a lang a ni. Chuvang chuanin an lawmpui awm ka ti a, YouTuber zawng zawng te tin Jail Rosanga a dam chhung chuan rem a tih chhung chuan kan ti ange aw, Jail Rosangana rem a tih sak chhung a Jail Rosanga avanga viewers nei tama pawisa la lut tur pawh hi eng emaw zat an awm a ni. Chung zingah te pawh chuan kan tel ve mai thei. Chutiang vel chu nia, Fuhchiang te hi chu hetia a zai thiam a, midang tana malsawmna a nih bakah hianin eng nge ni a a thil amah avanga thil che hi kan rin phak bak hian a tam a ni tih laia kha kan sawi ve lawk a ni. Serchhip lamah nimin lamah te hun a hmang a, Zira PC nen te khan an uai a, ka lo en tawh a video te ka la rek chiah lo a. Serchhip ah pawh khan a kal satliah lova thil tha kha a han ti nual tho a ni. Charity kan sawi ang khanin a u Bani pa nen a inkawp fuh em em a, thil tam tak an han ti a, midang tana malsawmna an ni chho mawlh mawlh mai a ni. Aw. Eng pawh ni sela kan sawi rei dawn tlat a music video hi 2 million views a tlin lawm nan kan react nawn ve leh hrim hrim ang aw kan lut ang fuh lo maw chiang lut tut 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 tut. Fuh lo maw chiang deuhin thlir te A makeup lipstick hnuai tan sawn Ka ring danin a fuh viau ang Ka rawh i bem ve chin ang Fuh chiang lo maw A eyebrow leh sen hrim tui nen Zel Rosanga aw hi maw niminah chiang deuhin headphone in ka ngaithla a, he hla tho hi a ni ta. A aw lo nalh zia hi ka ti thar leh a ni. A chhan chu hei ka sawi tawk a video pakhatah pawh a boruak lian lutuk hianin a zaithiamna hi a hliah khuh deuh ten kan hria a. A zai thiam a ni tih pawh hi thenkhatin kan ngaihtuah tawh meuh loin ka hria. Chhan chu a boruak ringawt ah, chibai ringawt ah te, thlalak pui ringawt ah te kha ih kan rilru kan lo seng a, chuvang chuan a aw hi kan ngaihtuah lo a tam zawk hian kan ti teng aw. Ih zai thiam tak a ni, aw mawi tak a ni ka ti thin a, i display ah te ho nena uluk tak kan record a nia, a mawi lo theih lo a ni bawk hrim hrim. Chiang lo maw A eyebrow leh sensium tui nen Sui lung a dum ngei mai aw Sui lung a dum ngei mai. Khilai an shoot na khi Ripans compound an tia a nawm hmel ka tia a view te khi pawh khi Aizawl khawpui hi chiang takin a langin ka hria zanah a bik takin khi mi thim thei te a mawi zualin ka hria nakinah la kal ve tur a ni khi hmun khi maw. Fuh chiang te lam en ang aw. Khawi lam tluang zawh ve tak ang maw, khawi run an siang lawi ve ang maw. A aw chu va han clear nalh ve teh lawk teh ang. Khawi lam tluang zawh ve tak ang maw, khawi Mawi lutuk. siang lawi ve ang maw, tawn leh kan nuam vawi khat tal, tawn leh kan nuam vawi khat tal, fuh chiang lo maw. A eyebrow leh sensium tui nen sui lung a dum ngei mai aw Sui lung a dum ngei mai Fuh chiang lo maw Dung dung dung. A eyebrow leh sensium tui nen Dung. Sui lung a dum ngei mai aw Sui lung a dum ngei mai. 2 million views hei 10 million pawh hi a tlin a tling haring ka ring lova July thla hma hi chu 10 million views hi chu a tlin ka ring chiang a inchawi pawh ka cho a ni aw chutiang vel chu a nia boruak hei Jail Rosan chu kan sawi fo thin a Subscriber hi YouTube ah hian engzat nge neih en ve lawk ila hei tuna kan hmuh ang khianin mi nuaih khat leh singruk sang kua leh pakua in tunah hianin RS a Jadeng tih Jail Rosanga channel hi YouTube ah hian an subscribe mek a ni. Pung chak khawp mai hei pawh hi nuaih hnih a tling har dawn lo tawp mai April thla hma chu nuaih hnih hi tlin ka ring var var in a. Tichuanin ka video pakhatah ka sawi tawh a nia fuh chiang te a chungchang ngaihventute kan tam em avang hianin Nimin piah khan chhiatlang ka han kal a, kawng lakah khanin zawhna khan zawt kual vel chhin a, jail rosanga hre lo tu nung nge awm lo tih te ka han ti kual vel chhin a, hei ka rilru a awm ta reng chu chhungkua a ngaisang, nupa a ngaisang te an lo awm a, a tha ka ti a, an awm ka ti a ni. Kan ti daih teng a chhan chu hei tunah chuanin phone kan a hrangin kan nei a, kan lo hmet thei tawh a, a zia tak a la awm a, phone te duh duh a en tur a awm hma hi chuanin TV ah te en duh zawng ten an loh chuanin Chhungkua te, unau te, nupa pawh ni sela, inhauhna kha awm ve thei a ni, a inmil theih lo a ni, en duh zawngin an loh chuanin. Chuvang tak chuan a nia en duh zawng ngaihsan zawngin an khanin family boruak kha, chhungkaw boruak te, unau boruak te kha a tha zawngin tikhanin a thawk thei a ni. Jail Rosanga hianin thil tam tak nichina kan sawi ang khanin amah avanga sum la lut an awm a, amah avanga inhralh thei sawt te an awm a, amah avanga hlim te an awm a, Tin, amah avanga ei tur nei lo kan ti dawn nge ni? I Christmas pocket money pawh nei lo, nei nei ve maw ta ang chi te. An awm teuh bawk a, charity chungchangah te an eng le an luang chhuak nasa kan tih kha kan sawi tawh kha. Chutiang vel chu a ni a, hemi bakah hianin Jail Rosanga hian thil a tha lam, a tha zawng hianin Zoram hi a la nghawng, a la nghawr nghing dawn chauh te pawn a lang a ni. Chuvang chuanin kan ngaisang lo thei lo a ni. Ngaihsan loh pawh tum ila a ngaihsan awm em em a ni. Amah hi a inngai tlawm a, milian mitte a treat dan aw a danglam tam loin ka hria ka hmuh tawh chinah chuanin chutiang vel chu a ni a, hetah naupang te ber atanga puitling a a then phei chu tar te pawh an ni e, thlengah kan duh ngawih ngawih kan duh rawn a nihna chhanah hianin chung a nungchang te a hawi her te avanga kan duh hi a tam viauin ka hria. Chutiang vel chuan ka hmuh danin awle Fuhchiangtea a jail rosanga 2 million views nei tura hun mamawh tlem ber a nih hi ka lawmpui tak zet che. Aw tun tum atan chuan kan duh tawk phawt ang.